Vawiin tlaia Pu Duhana a reels a rawn dah hi ka en a, uluk deuhin ka en a, ka hnuk a ti ulh tlat mai a. Ka hnuk a ti ulh chhan a chu kinah kan sawi anga, engpawh ni se lo en ve phawt ta ila. Hna kha an zawrh hunah sorkarin a dil thei e an tih hunah in lo dil dawn nia aw. Aw, chu pawh chu ka chiang lo a nia. An mai hian min hrilh nawn a ngai. Aw, an lo hrilh nawn dawn che nia. Aw. Hei hi engtin nge ka dil ang tih kha nangmah bawkah hian hei ka be awm tawh lo a maw? Mit leh lama chhe Aw, an lo hrilh ang che nga maw? An lo hrilh ang che nga e eng lo i beng tur chu. Chuan i nangmah mil kha ngai a maw? A na zawng kha mil lo a nia. Chu chu a tih dan an lo hriang che anga, chumi tih fel hunah a man ka lo tum sak ang che. Ui, a lawm ang ka hmu che hi ka lo i hmu lo a, haw kha ka hreh sia. Khalai awi an tih kha, Patlinga pumpaina awi an tih kha a reaction kha a chiang em em mai a, ka lo tum sak ang che. Tuna biak lai mek hi Mizoram a lal ber thil ti thei ber a ni tawp ni hmunah hi chuan a ni reng bawk a. Mizoramah chuan thil ti thei ber a kan hmuh dan a ni tawp mai a ni. Mizoram a lal berin a ka lo tum sak ang che tih an sawi kha chu a thlamuan thlak hle mai a, en zel ila. Dan ka rawn bawh si a ni. Pawi lo, pawi lo. Ka lo bawk e. Awm lutuk. An te hei chu an hre lo aw. A mi hna dil theih hun an rawn an rawn ti chhuak anga maw? Chutah chuan i rawn dil ang. I hrethiam em? Dil theih hun kha i hriat veleh i rawn dil anga, chuan pu in tihsak dan che zawng ang aw. I fanu lo chu tunge fa i fate heta awm an awm em? Fanu dang a. I fapa te an awm em? I fanu dang te an awm em? E, awm e. Ka fapa te din thar ah E. a awm a. Aw. A. I fapa hnenah chuan kalpui mai rawh, hei i pe mai rawh aw. Aw. Zan, zanah ka riak thla dawn. E, aw, hei i pe dawn nia aw. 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 Tikhan kan ziak fel vek a, i fa pa ten an lo hriat tur leh an tih tur tah hian ka ziak vek aw. Aw. Tichuan an chhiar anga. Ka pa bengdar hi tiang hian buaipui tur a nih hi an ti dawn a nih chu aw. Hna kha an zawrh hunah. Kha zawng kha nia Mizoram a lal ber han dawr a aah engkim an buaipui sak bawk a kha a thlamuan thlak a tia a chhan chu ka ngaihtuah tunah hianin entute zingah pawh han ngaihtuah ta ula Chief Minister hmaah hianin nen hianin i mamawh sawi dawn ta la. Sawi tur engah viau ang, chu chu tih fel a ngai a, chumi chu min tih fel sak dan a awm em le? Ah chu chu chutiang khatiang chu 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 tih dan a awm em le? Tiin kan sawi ta. Sawi mai pawh ni lovin e ka lo ngaihtuah ang, ka lo buaipui dawn nia, ka lo tum sak dawn che nia te tih kha maw? Khatiang ang tawngkam khan an hriat te chuan thla kha muang veng veng dawn a khi. Ah Pu Hmangaih ai mah khian a thlirtu te in ni ve em ka hrelo keimah zawk hi ka thla thla lo muanpui a ni. Thlamuan thlak ka lo tihpui. Amah pu duh tawngkam takin Mizoram lal berin a e kan lo buaipui ang ka lo tum sak ang dawn che nia i lo ti anga kan lo buai kan buaipui dawn nia tih thlap kha chu a thlamuan thlak dawn in ka hre lutuk a engvanga thlamuan thlak nge kan tih chuan Mizorama thil ti thei tak maiin a khatiang a tih sak a kha a thlamuan thlak tha a lo en tu te thleng hian thla muang tel thei a ni chu chuta kan huk tih ulh tu ka tih daih chu ka ngaihtuahna lut daih zawk chu. A tunah hianin Mizoramah kan awm a, thil duh tam tak kan nei a, buaina tam tak kan nei ve a, thil tih fel theih loh te pawh kan nei a, chungah chuan Mizorama lal berina he ka lo tihsak ang che tia tawngkam eng nge niang assurance an tih ang thin kha maw tawngkam ngaih ngam tak mai min han thlah ta sen chuan kan thla muam dei dei tur zia hi aw ka buaina a chinfel a ni dawn ta tunah chuanin. Hei kan harsa deuh hi kan ziawm dawn ta tiin thlamuang takin kan awm ang. Chutah chuan ka ngaihtuah a, chumi na lantir chu Pu Duha kan rinzia kha lang ta a ni. Pu Duhawma anih vang ni lovin Chief Minister a nihna zawn zawk a kha maw? Pu Duhawma hrim hrim va fak ngawr ngawr ka tumna lampang ai mah chuan Mizorama lal ber Chief Minister nihna dinhmun chelhtu Pu Duha zawk a kha. Khami laka kan rinna kan nghah nasat zia leh. A nihna tawngkam hnih khat leka chhak chhuaina kan thla tih muan theih zia ka ngaihtuah khan khi pu tanga ti mai la pu hmangaih a, kum 75 lai mai chhiah tlang khua bengdar chak tawh lo a bengdar Tha tawh lo. Dila va kal, va ngaihven a va kal, Pu Duana lo tawng thlamuan ti mai teh ang maw? A chuti hunah chuan i lo dil anga, tichuan a man pawh ka tum sak dawn che nia an ti an hria. Keini thlirtu pawh kan thla lo muang a lo kan hah lo dam sawng sawng mai ni khi pa tan khian. Chu chu ni. A chhan chu amah khian rinna kan nghat em mai a. Chutah chuan in ngaihtuah chiang em ka hre lo va. Pu Duh aia thil ti thei zawk leh Pu Duh aia ropui zawk. Awlsam taka biak pawh theih kan nia chu chu Pathian a ni. Hei ka ngaihtuah thin a, ka hnu a ti ulh ka tih kha. Ahh Ente lam Pu Duh te chu awlsam takin kan be pawp thei lo, keini phei chuan biak pawh ngaihna vak a awm lo a ni tawp mai. Biak pawh kan duh pawn amah be pawp theitu biak pawh leh theih dan chhawng ngaihtuah a ngai ni. Chutiang khawp chuanin a sual vang pawh ni chuang lovin mihring hemi an nihna te sanga khan mi thil nih phung hum hremah khan awlsam takin direct in kan va be zung zung thei miah lo va. Kan biak theih dan hnai ber ber chu indirect deuhin, chu pawh chu amah be pawp zung zung theitu tura kha tu emaw kan va la hmel hriat leh chhuan a ngai ni. Chutiang khawp chuan biak pawh a harsa a ni. Amaherawhchu chu Pathian chu ni ve lo va, ah Pathian chu kan tawngtai mai, Kristian kan nia, Kristian ni lo tan chuan a dan dang mai thei mahse Kristian ni tan chuanin kan tawngtai a, kan mai michhing a, mai michhing hman loh pawn kan tawngtai a, kan thinlungin a van lampang ah kan han hawi chhoh khan, kan han thlir chhoh khan Pathian chuan kan tawngtaina chu lo hre mai ni, lo chhang mai ni. Chulai te chu a hlu a hlu ta em em a ni. Chu chu mi hlutna lai chu kan hrethiam lo vang tih ka hlauhawm ka tia. Khimi ken lai hian keimah leh keimah kha ka inhrilh nawn mawlh mawlh nih chu. Ih chutah chuan ka rilru ah chuanin ah heng hla te hi lo lang a. Keini chuan kan sa fo thin a mahse a bai hian kan lo sa nasa awm ang e ka tia. Mang anna ka tawh te zingah khawi awm taka ka awm lai hianin ah ka ngaihtuah hianin ka lawm zawk thin a ni. Lalpan min ngaihtuah thin tih maw? Manganna ka tawh te zingah tih te ka ngaihtuah. Pu Duana khi Pu Tara ka ti mai teh ang, Pu Tara tih khan Pu Tara tih hi tawngkam hi a nalh lo ka tia up ah upa Pu Tara tih ai chuan upa lam tih te hi a mawi hnai ka tia. Amaherawh chu Pu Tara tih tawngkam kha hman kan hmang hrih lawk ang a. Khi Pu Tara Pu Duana an ngaihtuah ah dan lo deuh pawh ni se, dan bawhchhia va lut pawh ni se, pawi lo pawi lo an ti thlap mai kan hmuh khan a thlamuan thlak em em mai ni. Pu Duana ngaihtuah nia kha a chak awm a ni, a thlamuan thlak a ni. Chutah chuanin chu pawh kan thlamuan pui thei nei chuanin Pathianin min ngaihtuah, Lalpan min ngaihtuah a ni tih hriat phei chu a thlamuan thlak dawn lutukin ka hria. Damchhung khawsak ngaihtuahna te hian kan thlarau nun te huai bo thin mahsela lungngai kan awm, kan lo awm ve leh hianin Lalpan min lo ngaihtuah thin alawm mawle tih hriat chhuah te ka hlu em em mai a. Chuvang chuanin Tun tum chu inren loh dan ding ka rawn reh a, ka rawn chhan chu ka en lai a, ka thinlung khawih lai te kha share ve kha ka chak awm khawih ma. Chuvang chuanin Pu Dual min ngaihtuah a ni tih kan hriat pawn kan thla muang vawng vawng thei nih chuan Lalpan min ngaihtuah a ni tih hriat phei chuan thla ti muang leh zual theiin a rinawm a, chu chuan kan nun te pawh a sawi danglam thei anga aaa. Hahdamna te pawh min pe thei mai thei. Chu chu ni. Kan Chief Minister in min ngaihtuah a ni tih kan hriat a kan tha muan tluk zet ang vel tal hianin Pathianin min ngaihtuah a ni tih kan hriat hian kan tha timuang thei si lang chuanin chu ringawt pawh chu va tawk dawn em tih kha ka ngaihtuahna chuan ka awm a nih chu.